Khaw tinah sawi tur ngah fe fe kan awm ve fur hlawm tawh a ni. Vanduai thlak tak maiin kan comedian Vanlalhruai zela thihna chungchang pawh hi hetiang deuh chiah hi a nih hmel a, thil awm dan a nupui te bawiin a sawi hi han chhiar chhuak ta lawk ila. Post na tur hmun a ni em ka hre lova, mahse ka muhil thei si lova min hrethiam mai ru. Kan pa Emmanuel Vanlalhruai zela boral dan leh a nat dan a bul atangin report ka rawn pe nge. Meh thla tir lam atang khan a dam lo tan a, khawsik chaw ei tui lo leh luak a ni. Meh ni 14 vel khan Kan veng LLTF in Aizawl Hospital ah min hruai a, engmah a natna an hmu lova, sugar erawh a hniam a, cham chhawl deuh vanga chau a nih hi tiin drip leh vitamins min chawh a, kan zia chho viau a, a thil ei te pawh rawn tui tanin dam lam kan pan nia kan ngai a, June thla chho velah dam chiang hman lovin a khua rawn sik leh vak a. Sub Centre ah malaria kan test tir a, engmah kan hmu lo. A khawsik pawh a zia awm ve leh zel a, mahse a chaw ei erawh a tui lo zel a, na em em nei lo, chaw ei tui lo leh khawsik ser ser a nei a. A khawsik erawh nitin a sik loh bakah puan kan sin tir chuan a reh leh mai zel a. July thla pawh chuan na em em nei lo, chaw ei tui lovin a awm reng a. A khawsik erawh a ziaawm chho ve zel a, July thlalai hawl velah chuan a chaw ei tui loh a zual a, chaw te rawt kawiin ka hrai thin a, a pum hi a na lutuk lem lovin a thi bawk a. July ni thum khan Doctor Ramenga online in ka rawn a, pumpui chakna vel min chawh a, chaw ei tuina leh vitamins vel a ei kawp char char chung pawhin a chaw ei a tui thei chuang miah lova. August ni 25 khan a chaw ei tui thei lo vangin Civil Hospital ah kan in entir a, typhoid tlem a nei a, damdawi ei pawh ngai lo, vitamins leh pumpui chakna ei se a zia mai ang min ti a, chungte chu a ei char char alawm. May thla atang khan chaw ei tui mumal a nei tawh lo, ei ngai reng ei tura lo kal ringawt te chu tiin ka mangan thu ka sawi a. Typhoid damdawi hniam min chawh ta a, ngaihtha taka kan ei chung pawhin kan dam thei chuang lo. Zana mu tur chu a phu zuk zuk a, a awm a insep dawr a, a har leh zawk zawk zel a. A taksa chak loh vangin maimizial chi khat a neihah ka ngai mai a, a hnuah phei chuan a muhil thei lo. A tawng vai a, a phu leh zawk zawk zel a. Pu ram enga ka rawn leh a, ECG ti turin min ti a. A natna hriat ka duh em avangin test zawng zawng tih mai ka duh vangin civil doctor, Doctor Lalnuntluange specialist in kan pa tel lovin September ni riat khan ka rawn ta a. A felin biak a nuam em em a. A nat tir atangin a awm dan ka sawi vek a, test chi hrang hrang, X-ray thlenga kan tih duh thu leh test na man zawng zawng chu Special chuan a to dawn si a, Civil a i thut nia test na paper min pe anga, Civil a test theih zawng zawng civil ah kan ti vek anga, Civil a awm lo chu private ah pawh kan test tawh mai anga, test tih teuh ka duh thu te chu tlang takin ka sawi tel a. Ani chuan a taksa pian phung chak loh vang a nih ringin vitamins tha deuh deuh te, pum damdawi te ei sela, chaw ei tuina te, mut tuina te pawh a ei tel bawk anga a tha sawt viau vang. Hei hi ei phawt sela, investigation pawh a tul dan angin kan chhunzawm zel ang tiin kan pa ngaihtuah em avangin damdawi mum ni lovin a tui ei nuam tur chi min chhuah a. Ka hawng chu kan pa in damdawi a tui ei tur a hmu chu a lawm hle a, vawiinai doctor rawn a fel bawk a, a thiam ka ring tlat. Ka thlamuanpui khawp mai a ti nghe nghe. A mu tha thei lo, tawng char char chu zual zelin a thaw te nuam lo va. Ka mang ang chuan September ni sawm kum 2021 ah khan Pi Nuntluangi bawk chu ka phone leh ta ringawt mai a. Civil Hospital casualty a tlan lut tur min tih angin zanah riah nghal tawmin mutbu nen mang ang takin kan tlan a. Kan mang anna te hrilhin riah nghal kan dil a. Mahse, ka post tawh ang khan khum ruak a awm lo a ni awm e. Thil tul an tih ang min ensak chin chu a tha vek an ti a. Nimahsela ECG test ka dil belh a, ECG test result pawh a tha min tihsakin thawhtan lama psychiatrist pan turin min ti a. Riah tuma kal chu beidawng takin kan haw leh ta hnak hnak a. I mu tha thei lo, phu zuk zuk, tawngvai char char, psychiatrist han pan daih mai chu a mak e ka ti a. Kan pa hi chu mi thula thiam tak a ni a. Patling, natna nei lova kan ngaih te pawhin an pan fo alawm. Mi thiam zawk ten pan tura min tih chuan ka mamawh niang a ti tha mai a. I lung a tha hlauh chu a lawmawm hle mai ka ti a. E, an vuah deuh ṭuk kha lung en na elaw? Ka va lawm tehlul em? Ka lung hi nih ka lo ring deuh va, ka lung a tha chu ka lawm hle mai. Ka thawk min hnawhtu vel chu thil dang a nih dawn chu a ti a. Min rawn angin Monday kal tur chuan kan inbuatsaih a. Harsa takin inrinni chu kan hmang liam a. Sunday kan hmang leh a. Sunday tlai lamah chuan a thawhah vel a zual tih ka hriatin Monday nghah reng chi ah ka ngai ta lo va. Lal apa, damdawi inah zanin chu kal mai teh ang aw ka ti a. Kawng vel inzawn kha ka tan a hahthlak si. In tan lah a hahthlak bawk si. Engmah natna hmu lovin kan let leh ang a, min admit leh chuang lo vang a, a buaithlak mai mai a ti a. E pa a, lunghai suh. Private ah kan kal dawn alawm. Private chu sumdawng an ni tel a, kan in admit duh kan tih te chuan an lawm daih zawk dawn asin ka tih chuan a phur hle mai a. Sunday. September ni 19, kum 2021, Dariat leh min 45 bawr velah chuan ka thian Jenny Mampui chhangte chu ka phone ta a. Nazareth Hospital-ah a chhungte awmpui sa avangin a remchang hle a. Ani chuan kan kal tur thute chu a thawktute hnenah chuan a lo hrilh sa vek a. Nimin piah lawka civil-a kan inentirna Covid test ni mah ila test leh tho kan ngaih thute min lo hrilh lawk a. Hmanhmawh takin kan vengah taxi kan zawng kual char char a, a remchang thei lo hle mai a. A tawp a tawpah chuan kan kawmthlang pa Muana chuan tlawmngai takin darkua leh minute 40 velah chuan min hruai ta a. Motor kan luh chiah atang chuan kan pa thawk chu a harsa zual hle a. Dar sawm velah chuan Nazareth Hospital chu kan thleng phei a. Kan pa thawhah a zual hle a, Covid test a ngaih vangin pawnah min nghah tir char char a. Rin aia an rei tak em avangin thil awmzia ka zawt a, Covid test tu kan nghah thu min hrilh a. Kan pa chuan thaw thei lo chung chungin an va rei ve, ka thi dawn, ka thaw thei lo a ti a. A aw pawh a chhuak tha hlei thei tawh lo. Rei ngial kan nghak leh a, min la test thei lo. Ka va kal leh a, Tinge? Kan lo kal hma tang daih tawh khan kan lo hrilh lawk tawh cheu si a, hei kan lo thlen khalh a, kan thawk a har tawh lutuk a nia tiin mang ang takin ka va hrilh leh a. A rawn thleng tep ang an ti a, kan nghak leh vang vang a, a thawiin awmzia nei tawh lo. Rilru harh reng siin thawchham a awm chu hmuh a va har tak em. Ka va kal leh a, kan pa saw a thaw thei tawh lo, enge awmzia kan tih chuan an buai ta hle a. Oxygen bur nen an rawn tlan chhuak nghal a, an fit ta a. Oxygen level pawh an check tirh chuan hmuh pawh an hmu thei lo a ni. Covid test tu a lo thleng a, kan nupa chuan min test a, kan lut thei ta. Oxygen level pawh an hmu thei ta a, sawmruk bawr vel a ni awm e. A hnuah chuan a up leh an ti a, mahse kan thi mek zel chu ni. Doctor chuan an check a, lung lam tha lova nih hi a ti a. Nimin piah lawkah a tha vek, Civil Hospital an ti bawk si a, enge awmzia le ka ti a. Civil a min check na chu ka entir a, hetah hian alawm, kan nupa kan hriat chak em em, kan pa natna chu kan hriat tak ni. Doctor chuan civil a kan tihna chu min hrilhfiah a, hei i hmuh ang hian a tir lam hi chu a tha a, a lai hawl atang hian a mumal tawh lo hrim hrim, a report in a ziak ah pawh chian em hi tiin a chung inziak chu kawk ta a, theih pa tawp chhuahin kan pa nunna chhan turin a bei a, doctor aw pawh a zaidamin min thlamuan hle. Tichuan ka pasal duh tak tuarchhel leh mifel tak chuan. He bawih, i ha e mai. Dinhmun tha leh nuam taka ka dah hma che chu i tan ka nung reng ang min ti thin tu. Ka pasal hmangaih em em mai chuan. Ka tana nun leh tumin a theih pa tawpin thawk luh chang chang tum mah se, a tlin ta ngang lo a ni. Dar 11 leh minute 15 chuan min kalsan hreh tak chungin thihna kut vawt chuan a hruai lui ta. Ka leinat tawp thei lovang. Ka hriatthiam theih loh chu Civil Hospital ah khan lungna tih report awm reng si kha a that thu min hrilhin psychiatrist pan turin tinge min hrilh le? Tichuan Nazareth Hospital ka pasal tuarchhel em em khan nghakhlel takin rei tak a nghak cheu tih in hria. In damdawiinah khan Covid test hman tur in dah thei lovem ni? Covid test hma chu a chhunga luin phal lova enkawl turin pawn lirah thih hun nghakin midang hi lo awm ve tawh loh hram rawh se. Inchungah hian ka thinrim vek lo nia aw. A chhan chu min lak luh kha tlai deuh tawh mah se min lak luh hnu chuan theih pa tawp in chhuah a. Inzarah liau liau kan nupa hriat chak ngawih ngawih. Kan natna kan hria hi kan dam asin. Kan pa natna hriat chak reng reng hian kan awm a. Kan pa chu a natna hre hman lovin a boral ta a. Kei erawh, kan pa natna tal ka hria hi ka dam asin tiin Vanlal Hruaizela nupui duh tak Tebawi chuan a pasal thih dan chungchang hi rilru na tak chungin a rawn sawi chhuak a ni. He a thuchhuah thinlung khawih leh serious tak avang hian U Maste puihna zar liau liauin ka va bia a, rilru a na duh kher mai. Tap zawih zawih chungin he thu ka chhuah avang hian ka chhungte atang ngeiin hmingchhiat an hlauhna avangin vona ka dawng a. Nimahsela kei chuan midang tih mualpho ka tum vanga post ni lovin ka pasal thih dan chungchang chiang taka ka mitthla char char theih kha ka sawi chhuak mai chauh a ni. Civil doctor pa pawh khi demna ka nei hran lo. Civil a thu Pi Lalnuntluangi phei kha chuan keini chhungkua en reng reng pawh a mi ri thei tih hriat ngawih ngawih te hi min ngaihsakin min lo dawng sawng a, thinlung takin kan lawm tak zet zet. Lawmthu sawi ngaihna pawh ka hre lo. Doctor Lalnuntluangi i chungah kan lawm tak zet tih hi min lo hriatsak hram dawn nia aw. Kan dam chhungin kan theihnghilh tawh ngai lovang che tiin Lalhruaizela nupui Tebawi hian Civil a thawk Lalnuntluangi chunga a lawmzia leh hmel a tihzia hi a sawi chhuak a. Tebawi hian Doctor Nuntluangi mai chauh ni lo, online hmanga a biak apianga pawisa cheng khat pawh dil map lova a thlawn liau liau lo chhang thin tu Doctor fel leh mi khawngaihna ngah tak Doctor Maenga chungah pawh khan a thinlung zawng zawngin lawmthu a hrilh mawlh mawlh che ni chu aw.